Steve Robert chu Dallas Texas piang le Salian ania US Postal Service noya dakpu na thoka ahna chona tuin kholai lekha sema hanvir kwalvel chu amizian en point me viawa achung tele a thian tele ka po a soifo thina ne anupui bet Robert le anfanu Dorothy Mary Robert tenen chuan Fort Worth Texas an chenga annu puin kara engemane no buina omawangin anin nei reilo hle a anfanu Dorothy chu kumthumanin anin thena anin thena tang kum khat nuwa nu berbete chu Frank Paronen in nein Grand Prix an chenga ko thulungna angin anfanu Dorothy chu an kianga chuan om ve bokani Dorothy Mary chu ano pan line le ka thiam thei tak te hriata ni thina ron puitling chawin a mela thasia abulo omanuamin thian ponga thin hle ni in an soi a pathon Frank nen po anin zura in pa ti in a kau thlap thlapa chuti rolin a pa tak jok Steve nen chuan thlakata voi ni khatbak anin mongai lo thung kumsang kha zakwa somko pani jun thlan chuang kaya Dorothy pian champapha kumsom parukna anlom ma chi ani chuan thilpoi tak chu thleng tatlat mai a pathon Frank le mai che pakhat lo in duat lai chu Dorothy chuan mutlat mai le apang taktaka lo en thin ani wangin a thil mu chu makati in a thong hle ani chu thil hleng chu anu hril don le don lova a in kha boina sa hle a chu tiang thil series lu tuk chu zep chi angai lovin kar ni chung rei takain ngei tu anuwa a hril ta ne ma se mak tak main anu chuan pa bula thin rima hnekin a in thiam lo redling ta hlo zoka nurse ani wangin zan rei tak tak thleng emergency room a na thokin a buaya chu tiang khopa a pasal ngai tu man lek lawa na thila boi wang chuan mai sedang lo hlalhel be tamaya ngain anpa dem na oka chu a chhak chuak du ta hau lo mai chutian upen kar ti chathai khop thil hlenganu na ngai tha mai chu Mary ngai dan chu ni lawa a pathon Frank ka mel po chu mu pai lawa apa dik tak Steve bulom torin anin chu chhuwa san ta ne Steve chu Fort Worth a bial no Sandra Hutchins nen an khosa dona Fort Worth hi Grand Prix tengin minute somli pangavel chau kalani kar khatvel chau apa bula chung chuan alung chu leng man dera chu wang chuan Grand Prix le turin anu te in lam chu pan le a ma se pathon Frank chuan alo rem ti to tlat lo mai a main Frank chuan dan khau tak chu lo zam ve a chung ko ni na angin in ngai tlang taka chu adua borok engemani hleka lungni lo na nein lelam atlan to chu adu dar ni vak lawa chu wang chuan anin kongko pui pela voi khatan ken hlang chuak to ni chuan chu mi tan chuan kirle theina to lawani bete hian an pa chu tran view ma se anin then ta thawa ma se nu rei vak lawa pasal danga nei le ani Steve chuan a fanu ne na han chen dun le chu nuama ti hle a thang khat lian za chu an khosa dun to lawa aduat po duat hle ani thingpui dor changkang taktaka te cholpuin cinema te en pui thena a thai top chuan aduat zia chu ti langani apa bula kho sakta ka wang chuan Dorothy Mary chuan a school kalna chu sonangai ta a Eastern High School a kalin thian thar te po siam le nual to a thiam theile mel thata wang chuan an school a chuan a lar polar chakna ngiang mai ma se nun nuam taka man lain anin chunga chuan thina ron thleng tatlat mai kumsang kha zako somko pathum February tlaya chuan Steve ate pa fa chuan zanrian kil duna an ti duna malam hunan ro man na nei ta sei dunin an hlim dun le zanrian ai kham nu chuan Steve chu in khomin biakin chunga chuna pum churon na tawak mai in khom ban po ngak chuak zo ta lo chuan in lampanin chak takhen in khal honga ina chuna bial nu le a fanu chun lo oma man mo tak chuan thuthleng saya chuna mu ngala rele mei tura ngai lai chuan are thei tatlat lo mai zan chu rei tel tela ana chu zol zel moti mei turania patling tan po tor thailo khopana ni wang chuan abial nu chuan ambulance chu call ta ringota
ma se ron thlen ma chuan Steve Robert chu aboral ta ne chhun lama po har satna nei lo chutia zanan thi top mai chu makan titlang le a examiner te chuan a thi chanom ang hriat tomin a taksa chu an han zir chianga ma se thi chan chu thil dang vak pu tur an hrelawa Steve Robert thi chan chu heart attack ti chuan an nem nget ta ne chutia pai na thi san ta ka chuan Dorothy Mary chu api le pu te bula chu na khosa a chu mi hnu chuan a school kalna Eastern High School atang chuan Mansfield ta chu na in son le a chu ta po chuan an zir tir tu te mit chu tlung le hle a lekha zira taima in homework le test te po a ti tha thei hle a ngai zong te po han nei ve thin ma se ming chiat pui le a lekha zira han pot niam thei tur khopin ala serious lem lawa a school lu na Mansfield ta chuan Stacy Hainin chuan in tonga ani po hi Dorothy ang thawin lekha zira ngai pui mo hle anin ton tir tangin anin nel hle a an mi je poin anga anin ko moi dun hle ne kumsang kha zakwa sumko pali February thla khan ni khat chu an zir tir tuin assignment a pek angin an thian dun chuan Shakespeare zia lemchan ngai nom tak Hamlet ti le khabu chun chiar duna Claudia sana unau pa tha wanga a in thiam lo thu soina lai vel khan thleng to a Dorothy Mary chuan thian nu mani thil ti suala in thiam lo na nei mi lo hi anom thei regem ti chuan a thian nu Stacy chu zota a zona chu chang ta lo chuan Stacy chuan tual tha ching te hi an thil ti suala hian anin chhir ve thina ngam le ti chuan alo soi ve boka an hnung zong chuan tol hra hratin bang heng chung chuan a trap ta zoi zoi maya Stacy chuan a thian nu om dan chu maka ti hle a Hamlet a thon thu wanga trap ani lo ti chu a hra thiam ta ne a thian nu chuan va pan na ya chutia tra chan chu a tira chuan fa paenga a lungai ni tura ngai ne a thian nu Stacy chuan chohlim tum ran chung chuan thiam tak mai chuan zona chu zot zau zawa Mary Mela chuan lungai na le in thiam lo na sa tak chu hmu thaya zona sang sang a zo hnu po chuan Stacy chuan a chana chu lo hmu thei chuang lawa a to pa chuan tual tei that ngot te ni lo chuan thoro a za thlak min an hmuang che ti pa chuan a khuta chuan ka in kai thon tuma a voi khat nan Mary chuan a thian nu Stacy mel chu amita tak chiang sat sot churan ena kapa ka that ti chuan Mary churin puang ta dot mai le a soi zo vele chuan a thu hnoka amit chu hupin a trap le ta zoi zoi maya a thian nu Stacy po chuan ti ngei na vak chu hrebik lawa muang changa kai tho chuan thil hlen dan kim chang chu an zo tran ta Mary chuan chemistry practical an nei line lab atangin turor chuaka kumsang kha zakwa sumko pathum February ni som pasari tlaya apangai nat Mexican food chu leya chauka irong bol line tur chu chuwa chuna phula apa chu hrai hlum ta ne chumi hnu chuan Mary chuan a thian nu Stacy hne na chuan tu bula ma soilo tur chuanin angena Stacy po chuan a thian thaberin zel banga zut pha thei don ti hre ta wang chuan thin hu pi alam thleng po zebral rei chu tiama chumi hnu chuan library chuan chhuwa san ta ne hun local zela a thian nu Stacy chuan thuruk zep chu har sa ti tran hle a soi chhuwa lo chuan tual thana in nam hnoi tluk zata a in ngaya aril ru boi pha hle ne zan kha chu ton manga Stacy chu thlan mol re rei roya hin lo oma thok le khata Mary pa chu rin lar ta thut mai chu thuruk zep ril ru ha wang chuan cho poi theilawa thian po kom ngai lawa lang theina taksa chu a cher ko kok mai ne thuruk chu puang chuak tur chuan alo ngen na samaya zandanga chuan mu mang nei le in Mary chuan thim thama chuan alo chiam maya chunga mang chia vel chuan ati boina sat ema wang chuan Stacy chu tal boi tak zet to ne aril ruha chok jang khainan zute chu in wang waka azirna chun aril ru po pethei to lawa Mary mel hu hre wang chuan school po chol char chara
chu wang chuan an school yearbook a po alan ve lo pha ne Stacy chuan a din hmun chu hra chiang hle a rilrulam en kolna damdawi ina po alu chuak zak zaka chuti chung po chuan enga ang thei da chuang lawani a thian nu thuruk ra phlak tak chuan anun chu ai cheme ka a puang chuak ngam si lo thuruk chu lo puang chuak ta po ni se doctor ten heart attack tia annem nge to kum khat liam ta thil thleng chu a fin fiana om thei don chuan lo wangin ngoi chu chu da zela ma se to pa chuan a zep tlon thei tangang lawa thlariat chhunga ma in ti shom nuwa Stacy chuan anu le Fort Worth police ta hna Marina pa tha tho chu a puang chuak ta rup mai detective ta chuan chutia thusha tu in tin khesaran thar thole ta ka chuan fin fiana om thei ta chu an han bo zui ngal rup rupa Stacy in an chemistry le pa turin ziana le khabu sei de chu an han bi chiang ngala maktak main an thil zon in ziana phek chu lo in pot hlatlat maya Mary churin hlom tatel telane he thila hian zona lian tak chu piang ta a autopsy ti lai khan engwangin nge Mary pa taksa khan tura shai ni khan hriat chualo a chan chu engdang wang ne lovin report te oma rin hlelna om te ni lo chuan tura shayang te chun endik ngai lova a taksalan dana heart attack ang chialana wangin a thi chana heart attack ang chuan lo puang tamai ne investigator te chuan Steve taksa chu zirchen len du wang chuan medical examiner te chuan a taksa themanda that chu an la chuaka ulukmang tara chuan an han zir chiang tangala chuti chung chuan investigator te chuan Stacy thu sei chu thiandun in huat na wanga in hekna ni le ni lo an lo chui char char boka chuti rualin Mary nun dan le ahun masalama thil ti te an lo chui char char boka chuta chuan Fort Worth pa kiang kho sak chu hreom lo ti zia an mu chuaka anu hne na lekha voi tam tak thonin Eastern Hills High School chu nom lo ti thu le an veng vel chu thringa ti thu te thian kom tur nei ngai lo thu te anu hne na chuan lekha thon kal tlangin alo hril thina apa in chu te ati in che pati em ema atira chuan chauka khum thle bo thaya ria thin thu chu asoya chu mai baka apa chu cha tropati in bungbel nei thalo le ailin podu tuilo hle angin anu hne na chuan alo soi war thin le ama ero chu ati du da le ala ka moi lo taka che te molam chu soilang lem lawa an pa fa in kar le an hun man dan thatu te chuan aduat zia bak sei turan hrelowane chu wang chuan investigator te chuan Marina pa tha chan tur chu hriat thiam haran ti hle a medical exam result teran chu azet lo chuan Mary man thei ngot na dan chu an nei lawane thlani chuang te mi wan nga nu chuan forensic lama tang chuan result chu ran chuak ta a Steve taksa thema tang chuan tur dos pa ngai aya sang let somni paria zeta sang chu an la chuak ta Steve that tu chu tu po ni se tipal thil thuwa in that chu ni lo ti chu a chiang hle ne chu mi nu chuan Fort Worth homicide detective te chu University of Texas lampan chuan an tle phei ta hala Mary Robert chu thu Sophia turin station laman hroi phei ta hala ne detective ten apa thatu nia an rin hel thun sei lai po chuan makti mel pon om lawa police motora chuan ngoi ringa lu thu detective Thomas Bozer chuan asoi police station an thlen chuan interrogative room a chuan an lu tlang pui ta hala thuzot fia tu ten trong kam khat pon sei chuam main ama Dorothy Mary nge chuan apa tha tho chu aran in puang tarup mai a thian nu Stacy thu sei zong zong chu thu dikani thu chu soya ama nge in an chemistry le patanga atur lak chuin apa sai hlum nge thu chu a soi ta piap piap mai indop ran pawak ngai lawa chutia thil ti sola puang tanghal mi mai chu investigator te chuan ha dam thla kan ti hle a Mary chuan apa chu that nge ti chu in puang to a man ro man le a tha dan zong zong te po an hreta a an la hriat lo om chhun le an zo chhuah le ngai chu engwanga that nge ti chu ni a ma se he chan na hian thu thar la khom tu te le thu zot fia tu investigator te nge po chu a thong hle Mary chuan apa tha chan dik tak chu
anu kianga omle du wang chawani thu asoi investigator te chuan ngun thluk zoka an han chui chen le nu chuan Mary chuan apa thi nuwa a life insurance US dollar singruk chuang chu ala chuak tin hre chuaka he poisai holam mai mai dekral lovin University of Texas a zerna sen sawata na mangtin hre chuak boka chu wang chuan pa tha chan chu holam viewin langma se a oi ta hle ni ma se Mary chu apa tha nuwa atumang chuan ta bik lawa anu chu apasal tharnen Florida lama pem hin lo tuma chuan rohman na chu Mary chu lo hrilve to box si lo nen an hisapa an lo telve mi lo ti na ne Mary na rohman lockdana chuan apa to lo chuan anu bula kho sak mai thei chu in ringa a rohman na le a thil tum te chu flop tak veka wang chuan api te lo chu bel tur daga nei talawane he khe sa thil pakhatan chui chhuale tak chu Mary chuan atirin pa tha tho chu anu hne na chuan a soya ma se nu chuan ril ru boile chi ai mai maya ngain alo ngai thu tak sak du lawane ma se hai po hi fin fiana chiang tak an mu thei da chong lawane anu hian angai thu tak lo tak tak nge ni anga afanu in zel banga zota hlo wangin aze pui ta jok ni ang nge ni anga he tual thana hian akuta rol ve jok ni ang case boy thlak le in bat nok ve tak chu ni